bialpa hnenah an pawngsual ang thu a phuat chap awangin tual thahna rap thlak thlengzuin bialpa a chan phah. Rawl thar pakhat chuan bialnu pawngsual tu a puh mi pahnih chemte hmanga vitin a hnuah ama a inthat zui bawk. Raslin Lebedev kumsomhnih paruk mi chuan Mezimim Khabibulin kumsom pasarih mi le Alexander Rain kumsom paruk mi te chu chemte in aviti an soya. He thil hlen chan po bialnu hian Raslan hnenah mi pat mai chiat na man pui turin he mi te pahnih hian an nor lui tia a hril awanga tianga boina thleng ani thu an soi. Khabibulin hi apoi khoina muna a thih ngal ti an soya. Rain ero vanei tlak takin OMS ke ICU Russia a dalu ani nuin adam chuak le ta ani. Ma se anua ana Raslan bialnu chuan he thil hi a phuat chap ani thu soin engkim atlai zota ani ber. Raslan chu he a thil ti awang hian nilai ni ni somhni pali sangni somhni khan ama nun na in la zuin ram hnuaya aruang an char thu hriat ani. Aruang bula hian silai puak rukmu ani thuan soi bok. Ana chuan a thian pahnih te chunga thil thleng chu poi ati thu soin bialpa khan he ang thil rap thlak hi ati arin lo thu a soi ani. Ana hi thuzofi atan police station lama hruai ngal ani thu tual chung media chun atar lang do soi lo se heng ang thih na rap thlak hi a thleng lawanga bialpa po achan lo tur.